Dr. Ning le Liu Jing te ron lang ve le in ward an fan na room po na chuan an ron chuak che a nurse ne na chuan dam lo thli thlai ngai bik tur te le an ma mo tur te shilin akal sun tir ta ngal Liu Jing chuan thil poi mo chin chia ngai alo ja mul mol lai chuan nai taka dingin Dr. Ding chuan azu ena Liu Jing chuan chu a shat ve le pen sun ngal watin a zia zom le a dan te thota wang chuan Dr. Ning chuan eng thil ngi mo ati le tia zotin lung oi vak lawin a hnai zui le sha ma Liu Jing chuan ring vak lo hian an in hlata ngai thu soin Dr. Ding imit an pahnih chunga a fuk rang chin thu chu a soya anin zomna a sha chuak bal mayang ti soin Dr. Ning chuan engi mo I hlo vak le ti in anin chen to ti chu midang laka apuan zar theilawang ti in alo zot le ta Liu Jing chuan atana apoi mo lawani pon ama lam chungai to telve turin a shila nupui hlui chu apasal hlui zirlai ani anga zirlai lak lo tak po in chuta chang chuan drama an phua chawang ti alo shil chuan Dr. Ning ero in angai ho mel na sa hle angai to na dik lo thu soi mukin akal san zui ta dai department room a thlen chuan a office sofa a Dr. Cheng lo mu huang chu mu in amala va beng tai pa chuan engtikin ngei lo kir ti in avakai thau zui mi a phak chuala ron harin Dr. Cheng chuan thlani tal topa ombau nuwa chuan lo kir le chu a chak ve to thu lo soin zirlai ala thar le to ti le chunu mel that thu an soi chu a sha thu a soi zui zat Dr. Ning chu tuiva do pa chuan khoya changa a shat nge ti in alo zota Dr. Cheng chuan chu apoi mo ber lo tia lo changin akum zat le belpa anayam ti te chu azot le zung Dr. Ningan atai pani don lo thu a shelve nangin Dr. Cheng ero in alo pom hau law midang po adu thai chuan adu ve a ring tlata jikian ruma alu le pa chuan I englai hingi andu ang ike ui tak hi mo tia zotin phekok bun turin a shil zui zat Dr. Cheng chuan anin mu ma hawa chatiang lo soi chu du lawin bialnu nei sak abat thu chu a soi zui zata Dr. Ning chuan makti fe hian chutiang thil chu aba mo ti in lo zot le Dr. Cheng bok chuan Dr. Ruan mel sha tir tu kha ama ani thu chu a shila Dr. Ning chuan nang ang hi adu che iringem ni ti in lo fiam zau Dr. Cheng chuan lung oi lo tak hian nilengin ka boi china ka kumte hi ngai to ve ta che ngai zong ka nei theina chance nu nung ber po ani mai theia sin alo ti le a Dr. Ruan churon lang ve le in damdo in pon lama changin an department room lam chu alo pan ve me ka Dr. U chuan ron zui thwain mithiam tak pakhat mel sha tir du anei thu chu a shela zirtir lam na thoka a chwa bo nuwa alo kir to thu soin Dr. Ruan pon alo ngai ven ve thwaya Dr. U chuan Dr. Ning nen po an thiam na lama anin tluk viau thu a soi zuya ma se Dr. Ning a aya a thin chiat lo deuh thu chu a soi bok Dr. Ning le Dr. Cheng te bok ron lang le in Dr. Ning a office a chuan an lo la om renga Dr. Ning chuan chutna chu pot phein Dr. Cheng ma atak chuan a thu zui ngun taka a thu soi lo ngai thatu ra shil ma sa in a student thar ne na soipui chu thil theilo ani ti a shilai mek chuan Dr. U le Dr. Ruan churon langin Dr. U chuan Dr. Cheng ne na chuan mi in mel sha tir du thu soin Liu Jing chu a mel sha tir zuya Dr. Cheng la chuan Liu Jing chu alo shena samai si a ming chuan alo kau thwaya Dr. U chuan lo thon mel deuh hian Liu Jing ne na chuan nangpo hian alu so ti ke somi duem ti in alo zo thwai ma se Dr. Cheng zok chuan ani hi izir lai mo ti alo zo tin Dr. Ning chu alo bu ngat chuta Dr. Cheng tapek chuan in voi ni na alo ti zau chu Dr. U chuan lo shepa in azot non vat Dr. Ning le Liu Jing chuan rang lutuka an bula om ve ve chu pot sonin an kal son pui nga la Liu Jing chuan do kan lama Dr. U chu potin thil en pui ngai anei thu a soi zui ngal thwai ya Dr. Ning te chan dun po department room a changin anin pot chuak zui ngal rok
pon lama anin shwai chwa nu chuan doctor ning chuan an chung chang chu ama le tanya che in an sha tho so yin tu ma ne na suilang lo turin a hrial zuya chu lawa buaina tam taka ompal a hlo wangin ti in a soi thung doctor ning chuan doctor chengan a chan mai lo wang chuan o ti na ka nga yang a ti zuya doctor chengero in kamu ta zirzelin ti ya lo chang chu doctor ning chu alung oi chia lo in rem na min siam pui tu mem ni ti in a zot le sha ma doctor cheng chuan ka ngai to photanga ka shil le ang che alo ti ve thung doctor ning kal son outlet pa in a zoi le a ninga ti in liujing kha anin mu masak bera changa ka star thu kha isha ti ro ti in a zot non le enge soi tum ti ya doctor ninga na lo zo chuan inin chen to thawa ti ya liujing laka rem chang lak ve adu thu chu a soi zuya anui hwa hwa bok doctor ning chuan doctor dingi ya nin anin me thu zok lo soin akal zui dai doctor cheng chuan au zuin anin me lo thu chu a soi zui ve sham sham hun liam to churon lang le in liujeng le a thian nu tania te chu tuipui kama chuan kalin tania chu ring takin anuya liujeng in nui to lo tura ati nu chuan ron jong chuakin la nui zat mel deuh hian tun thleng po a anin kara engthil ma nu panun lam la thleng lo chu a zot non le ngata liujeng chuan o alo ti thave mai bok tania chuan anin nei boru ka le operation lama a boy zia chu soin chutia ngai to na hun chu ala nei ri lo ni berin an shia a damdoi lam zir ve ve an ni angin hun chu an nei lawang ma se apoi mo ber chu an mi mal nun lam zo ka a in nga tho soin an nun le an na tho thlar sang thiama in sha thiam ton turin a fuya liujeng po chuan angai thla uluk viau zana chuan liujeng chu dar thalanga in enin amut kor sexy zat mai chu a in te kwal vela dar thalanga in en pa chuan jk na laka in lak sexy tum takin asam te chu asiam danglam kwal vel bok jk ne ro common room lama tv ya ram sa film monom ti min alo en thunga chuta thil sha chwa thut nein liujeng chu a au zui ngal anu ne na changa africa lama the great migration ro puisia asha tho chu soin chumi hmuna chuan honeymoon kan mang mai do nem ni ti ina zota liujeng po chuan nuam ti zet le lai zet hian a mu ve chak tho lo soin je kyan chuan chu ti ni chuan chumi hmuna honeymoon mang tur chuan riu ru asiam nge don tho chu a soi zoi ta bok liujeng chu alu chau langa ron dakin enge ati a ron zota je kyan chuan sakele asapel vel en thulo soin en pui ve turin asom zuya min lo hak lok ro ti in lai zetin liujeng chu an room lama chuan atlan lut le amut kor sexy zet chu ha in parda phena chang chuan ji kian mit lak tum chuan nal zet hian aron in the langkwal vela ji kian ro in a mu mai lo wangin alo ham deuh bui bui a nu dewa chuan va mu in makti zet hian a en deuh hu a liujeng ke le ku ron lang zen zai mai a mu te chuan makati zok ma ma ni in a shiat a nuwa liujeng in a hui ta ka chuan bo mel zet hian a phei ve nu a room valu chuan phur tak hian a kor hak chu liujeng chuan lo mu in je kyan po chuan nalati mel ve tak her mai lim takin tu ma chim wai lowin hun chu an mang zui ta bok tun hun chu ron lang le in an department room a chuan phone mangin atei kwal ton seka tunang zinga adam lo zai tu tur ber doctor chu a call seka ma se a call a chang thei si lo dam lo la mu thil na dam doi pe ka ni to thu an soi box si ti ngai na dang om ta hek lo bai le khabulo en kwal me ka mu chuan pui mai turina shila ma se ani ero in operation dang ti tur lo nei ve box si liujeng a chetla lai do kan dom mewa lo en reng tu mu chuan meng run runin mirun zui ro ti in akal ta dai liujeng chuan phur zetin a zui ngal operation room a chuan omin doctor ning chu a in sia mol mola dam lo vital chu a thange thalo zotin a that vek thu an lo soibok liujeng kil khata lo ding reng chu kawin a ding reng do nem ni ti zotin in siam turin a shil
operation assistant tur inilawem ni ti in azot le shama liu jeng po in wa sai ngalin doctor ning chuan chan tura shilin liu jeng po chuan zamlo sham tumin operation chu a chan ta ngal man mo lo turin abula dingin doctor ning chuan alo fui zel boka liu jeng chevel chu uluk zetin alo thlir pui reng bok craniotomy ru chen khat brain surgery nei dona an lo lak yan chin an zo thu a shil nu chuan doctor ning nen chuan uluk takin an zai tur chu an en le a thluaka bok om chu a thuk hle ti an she zuya doctor ning chuan a har sado nangin a thei to pa man mu ati atum tho soin a boy pui chan ve ta ngal liu jengin ingi alo ti ve tur ti ya zo chuan spatula lo chel pui turin a shila liu jeng pon alo ti ve ngal man mu le film khur takin doctor ning chuan a zaya liu jengi ro a thilvon chu a rei deuh nu chuan a kuta kham deuh bok nen a zam deuh bok si chu a thana chuak ta hiala amit mentinom lo tur chuan a lut bok nen shuk sak turin nurse chu a awat bok doctor ning chuan a thilvon lai chu wan nge tura shilin adom pui le ri liu jeng ne na chuan fia takin thluak lama thil fel lo pal a om thei thu le a ra chwa she tura lo shilin wan nge turin a shil non le a topa chuan tumor chu ala chuak thei ta liu jeng ne na chuan a bak zong a kuta ada thu soin a chutna a thosana liu jeng pon tha takin a top chu a khar ve thei ta bok operation room pon lam chu ron langin doctor u chu man mo takin operation nei na room pan chuan atlan pheya doctor ning le liu jeng ron chuak nen anin tok zui ngal doctor ning ne na chuan ngai na madil zui ngal mol mola doctor ning chuan tungi ani alo zot mak doctor u chuan u jaw fan ani thu chu alo soi thwaya doctor ning chuan ngi om zet hian doctor u jaw fan beya damdo ina department of neurosurgery mi khamo alo ti kwalvel doctor u chuan in thiam lo takin jing lama soya milk a in hnuwa ni khoshilawa a umdan te chu kalpa chuan a soi zui ngal zunga doctor ningi ro chuan tu emoin an shai rui chati soimya su alo ti ve khau doctor u chuan rang zatin chutiang thil a thlen lo thu chu alo soi ngal thwai doctor ning chuan zan lama engia ti azot le a doctor u chuan a duty thu le jing lama po darkar ni che amu thu chu alo shil ve zata a omda na changin a in thiam lo tak zet ti chu a shat bok doctor ning bok chuan doctor ra hne na lom thu soi tura shilin ati ai alo ti sak thu chu a soi zuya doctor u pon liu jeng hne na chuan lom thu a shil ngal mol ilo om hlau chu ka wa nei tak zeti in doctor u chuan lom thu ala shil mul mola doctor ning chuan tinon le to mya su ti in amala a pet sak zawa a chuak zui ngal doctor u chuan ati to don lau thu shil chok in liu jeng hne na chuan alo om hlau chu lom thu a shil le shama liu jeng po chuan a holu tuk ti in anin zui chuak ve ngal bok building pona an kal lai chuan doctor u chuan doctor ning chungchang soin miti kher ani thu le operation nei na apo ti swal nei adu lo thu te le ama nge po in ti swal adu lo thu te chu soin anwaya zirlai anga a omte khan a hlo thon le zam thei zia te asoya doctor ran chulom puin damlo operation nei a phal sak chuan a thein a pom sak ti soin a chunga a ril ruput mang chu adanglam to ti a shil boka liu jeng chuan thu tak deuh hian operation nei la ya a kuta khur thu chu a shila doctor u chuan makati hle doctor ning chuan engma asoi lawem ni ti ya zo chuan asoi lo thu shilin doctor u eroin azil che chuan a tha zok thu le engma asoi lo chuan a poi chin thu soin liu jeng chuan she oma ti viawa ma se ril ru ti shom lo tu ra shilin dam lo a har huna engkim a thavek mayang ti ya shilin a chau ma saksan ta thunga atu ka chuan doctor ding le anau te chuan wartan fanga tania chuan nimin lama operation an nei kha a har to thu ron soin en turin an kal zui ngal liu jeng chu azam ril ruviawa an khumbula chuan dingin doctor ning chuan abia a ming po alo soi thei vek a ban ding lam khai kang tura a shil chuan a khai kang ve maya
Avei lam khai kang tura a shil le ero chuan a ti thei ta mai lo nasa takin atum zuya ma se a thei ta tat lo Liu Zhengin chu alo mu chuan a ril ruwa buain operation nei lai ya a thlanin amit ati hu chuma a che swal na kharon langin a inthiam lawin ama ti swal ni ngei chuan a sheboka dam lo putarin she ti taka a ti che theilo thu a soite chuan Liu Zheng tan chuan ngai thlak nuam takani lawa elevator mang lawa step akal na lama room churon lang le in Liu Zheng chu she ti takin step a chuan a thu a chap zoi vo in lam thil thleng wang khan she ti tak zeti a shiat doctor ning chuan va mu in kongka achang chuan a en renga ani po a ril ro boy mel viau doctor cheng churon lang thutin engei en ti in doctor ning churon nek sonin aron bi ve a Liu Zheng chap chu a mu sui ve ngal bok rang seta doctor ning chuan nurse sonin cheng chuan a chapani kha I thlamuan don lowem ni ti in a zol suya cheng bok chuan izir lai tani la a chan chu siam that le I du wanga ni lom ni ti shom le zwali du so kem ni ti in a zot le doctor ning chuan tunge ti she oma ti zot le tin hetiang thil chu tu point an pal tlang thu shilin chengero in meichia ani thu chu alo soi nangin doctor ningero in meichia po ni se hetiang huna hi chuan ama a atwara ngai thau thu chu alo shil cheng chuan lung oi vak lo hian min zili tu mem ni tia zotin anupui hlui ani thole angai to lo thei lo tho shilin akal san zui ta mak doctor ning po chuan ngai to viau ma se ti thei vak anei bok si lo nen alet vele ta mai bok Liu Zheng chu rei vak lawa chap bangin arun thau chhuaka dam lo le achung te bula ngai dam dil tumin ward lam chu apan ta bok ward a thlen thleng chuan azamin aril ru po chu a sheom hle a kongka bula chang chuan dam lo ompui tu pa a fa pa chu kau chuakin biak loka do thu chu a shila a cha na amit te chu ala nom chap mai bok dam lo fa pa in arun pan mek lai chuan dam lo chuan a kut veilam ron hu yin akal ma a ajip khai chu a zo to thu aron shila a fa pa chu alet le shi Liu Zheng chuan makti taka akut veilam chevel chu enin rang takin a pan na ya a hminga kawa akut chu do in von sak turin a shila dam lo po chuan zoi muanga akut veilam chu ti chele in a von saka Liu Zheng hlim le lom lutuk chuan a ro pui lutuk ti in a chap chuak ta hoka dam lo po chuan lom thu chu alo shil mol mola Liu Zheng po a bang chuang lo lom thu chu anin shil ton mol mol nuwa Liu Zheng chu hlim takin ward chu a chwa san ta bok kongka bula chuan tanianin in tokin chap ti sha taka amit la nom chapa mu chuan enge thleng ti in a zo thwaya Liu Zheng chuan karin dan chuan ti in achunga thil chalo tak a thlen ti rimuti in aril ru ha thu te chu asoya tanya ha thlak ti mel zetin khatyang khat chu operation nei zwa chuan a thleng fau chin ti in asoya doctori ni kha chutiang te chu ishe turani mi a angma in inga tinge I ti in lo hau deuh ti a Liu Zheng chuan abana von sakin thamang takin akal son puya hlim takin an nui dun thei ta bok Doctor ding le nurse churon langin cabin pakhata dam lo ompui tu chuan alo kawa a unau nu zunan siak na bek chu atlak thu alo shile Doctor ding chuan siam that sak vatin nurse in lo khoi atum po chuan ama nge in ten na nei me alo chuan a siam that saka a siam that zo chuan dam lo ompui tu nu chuan lom thu a shil ngal vat Doctor ding chuan a thleng le ani chuan nurse te shil thwai to turin thatakina shila nurse ne na chuan lo vil deuh turin a shila a chuak zui bok kongka a chuan doctor cheng nen in tok cha in anin hnai chil thut bok nen doctor ding kut balam chuan doctor cheng kormalama chuan anem tamaya anin hnial zui le ngal doctor ding kal son chu zui le in doctor cheng chuan engi a korma a ati kai chu a zot zuya ako sil mol pa chuan 95% tui ani thule 1.1% chu inorganic salt ani thu chu a shila thalera man tur hliam ti faina anei lo chuan a man thei thu a shil zui bok doctor chengero a shil hai mel viau thunga akal son cha chuan she chuak thutin a hming puma kawin a korma chu ten zet hian a pot kau zuya a thin rim mel tak zet
Doctor kian ron phei mek chuan damdaw in chhunga au beng cheng lo turin a ron hawa doctor kian chu lo ti dingin doctor dingi yan chu a zirlai ani ti ro engwangin nge i thunun lo ti in a lo zot ve roi doctor kian chuan engthil nge ati swal doctor ro pui tak ani lo em ni ti ya zo chuan senior te zana changpo a sha lo thu chu a lo shila azirlai ani lo chu awanei zia le azirlai ni se chu zirtirna apek lak to tur thu chu a soi zui bok doctor kian chuan zirtirna i peyang mo tia zotin apa chu andam do in vice president ani thu chu a shil zuia akal sun zui ngal bok doctor chengero athusha chuan a chhong viawa akko chu phelna na in akal sun zui ve ngal hun liam to churon lang le in liujeng le ji kian chu man mo takin zin turin anin siam sok soka an phur dun bok nen ken kim lo nen lau thau bok si adu thu sam ang zin na hun an nei tur chu liujeng chuan in siam boi mo mo pa chuan lom thu ala soi sha ma hei hi honeymoon anga ngai ni em tia je kya na zo chuan ani lo thu le hei aya official zoka an na man tur thu shilin phur takin anin siam zuya anin pe thwai ta bok taxi ya an chuan lai te chuan liujeng chuan akka achi phlei thei me ulo je kyan po chuan chu tiang khopa liujeng hlim mela mu chuan ati hlim ve em ma liujeng in ring vak lowa swimsuit aken thu le ma se ama a alhak ngai lo thu shilin I mu chak tuem ti in anin fiam le sha ma je kyan la chuan tu na changin I ha chan ngal mai do nim ni alo ti ve boka lim taka anti ti lai chuan je kyan phone chu lo ri in damdo in lama chang ani ti a sha chuan la ka she kher mai a hlo ang nge in alak chuan dam lo serious takan nei thu an ron shil ta renga atan nyal ngai na om lo phone an da nu chuan liujeng ne na chuan dam lo rang taka zai ngai an nei thu soin achunga mo phur tu ani anga man mo taka ki rangai thu chu asoya a mela chuan soinom ati bik lo ti chu a sha jeng bok liujeng chuan taxi driver ne na chuan beya damdo in lama kir turin a shil zui ngal thwaya je kyan chuan chutia thataka alo dong song thei chu makati in a in thiam lo thu bok chu asoya a kut chu won sakin ngai damadil zui taringot liujeng chuan hun rem chang dang an nei le mai tur thu soin alaka abatani thu chu a shil zuya je kyan po chuan lom takin alo pom ve ngal